Pasalțha Hrangkapa bung somni pakwana ziak tu AIDS lalom kima chiar tu silal ngai zwale atu khwa alo war chuan Hrangkapa chu ma takin athawa manmo takin inlam chu apan tangala ina thlen chuan anu le apa chu an lo tho der to a Hrangkapa chuan kanu kapa tuk in chu in va tho ma ve zan lam in mu hil theina nge alo ti vata apa chuan valte kan mu hil theye ni zan khal inu nen zan ina lal reng le na te in lama palai kalmai kan lo rela palai turin lal upamin reng le na te kalau han bi ang chu kati develop male chu wangania hei inu nen kan lo tho mani anti char chara Hrangkapan palai an kal to don ani ti asya chuan alom hle maya ma sereng puinu le pa te hian an palai te chu an lo soirem pui du lo mayang ti chu a hlau hle mai boka Hrangkapa chuan kapa ani chu mole kanu nen in thulo rel to a chuan ngai thak anwamin awa hupur om cm ti chuan alo changa apa chuan valte aningot te take a ilungai lo photang o kan fapa hi an hnar bikin karing hau lovania khonge kan palai tur te chu ka han zayange ti pa chuan in chu achwa san zui ta ngala apa chwa nu chuan Hrangkapa chuan kanu rengpui hne na ka han kal velok te ang ni zan lama engma soina hun ka nei lo bok nen zan ina palai tir in lo rel thoder box si a palai kan tir don ani si a shat tir lo top chu an lo ham hai lu tu kange ati chuan anu chuan valte ani te take han kalvat to khai antidam dia ma Hrangkapa chuan phur tak chuan in chu aswa san zui ve ta ngala Hrangkapa nu pisoi hli ri chuan tuk chuan alo rel zui ngala cho achum min nu chuan tuk chuan me tur tan sai sarep chu achum ri bar maya mai an tlak tur alo hi le mek lai chuan Hrangkapa chu fai fu khlar lar pa chuan in chu aron luta anu chuan valte i han shilmo alo ti vata Hrangkapa chuan o kanu ti chuan a changa Hrangkapa apa sang chewa po chuan kai chen aron rap rezui ve ngala in chung aron lu rwal chuan valte anu isa chum rim chuan rilawati tram rum vele aron ti luta a mel atang chuan a hlim hle ti a hmu thei hiala pisoi hlirin tuk chuan te a rel zo chuan cho chu an ei ngala tuk chuan an bar lai chuan pa ber chuan valte anu tuk in ka han wak chuak chu kan palai tir tur te pu an lo in hong khop maya lalpa thu khochang ka shil ngale ka ti a alo phur phian le ngala kan lalpa sai renga chuan ka u reng lian ate ina chuan keima nge palaya chuan ka kalang atima maya lal em keini ang palaya kal atum chu ka in thashung viau maya ka han hial deuh po in athu asut du tlat silawa lalpa nangma nge chu ikal nge tur la ni keini tan chuan kan phulo ani si a kalom tak zetani ti in karon thla ta a kan lalpa le upamin reng lian te chu kan palai turin an kal don ta ani ti chuan a kalna chanchin chu an soi char chara annu pi soi hleri chuan e valte pa lalpa meu kan palai akal tur chu alom omin avaro pui em ngai po angam huai mai alom mi te hi kan tan an va tha em ti chuan alung te chu a chhede rum maya a in nit faya Hrangkapa po chu alom hle maya kanu kapa heng te hi mi chunga in thatna ra chwa ve kani zela sin ti in alo tui ni ve boka tuk chuan chu puar takin an bar za a Hrangkapa chu tuk chuan an bar zo chuan a in siam mola an lo lama bu phur turin in chu achwa san zui le ta hala tuk dang zong a hin kalkong sira sawa lo chiar nak te chu moi tariau hian a hria a phur tak chuan lo lam chu apan
in akal par maya reng pui nu le pa po palai mel an mu don ti sha in muk tak chuan an lo ti dun ve mek boka reng pui la athil ti reng a chet te chu azang wa maya a hlim ti hi a hriat hle ani anu le apa chuan chung te chu an mu mai hau lo an fanu duat lai chu duatin thalelin ngai hle ma se mishing puitling alo ni ve ta ka chuan an kianga om turin an chel reng theidon si lo khwa alo tlaya ni te a her chuan shangka pa bu phur po lengi mantuak in tin ni om fashion hian bu hum chu ni dang zong a in a phur ho hnima khoton tir chu aron lut me ka alo mutu te chuan an endu in a chen chuan abu phur hnem lut tuk chu an lo fiam bora ani la chu anui mai le ngal bok nen ina thlen chuan apa chuan abu phur a han mu chu a oi lo hia la ma se oi lo chi la ani ngot si lo a mu ve reng mai bok chi valte ti em chuan phur ma ta che tun ang reng hi ini don lova ikum alo tamanga I upathuna ituar pha ange alo ti hia la shangka pa chuan kapa aphur anwam tok via vani alaklo ema voi khat kaphur le chuan kaphur zo thei to ang ti chuan achanga apa chuan falte ti hian ila phur zo lo chewamo kan bu zema po aleng don hle ne mole ti in afapa chak zia chu angai tu arau rawa aril ru tak chuan achuang tak zeta afapa atluk lo zia chu ashe chiang via vani shangka pa a inda fel chuan anu in zanria tui tak alo bol chu puar takin an eya shangka pa chu zolbuk lampanin aliam hala zolbuk athlen chuan achian te ho an lo kim to a shangka pan achian te hena chuan palai kaltur thu te chu ashila an lim tlang hle maya shangka pate in lama chuan palai ti thon ngai chang tur chuan shangka pale achian te ho chu an kal ta ngala lalpa sai reng ale upamin reng lian po chuan reng puite in chu an lut ve chia boka shangka pate chian hovin in an thlem chuan chen omnu le pa palai lo hote thushat pui tura an som te po an lo lenga shangka pate ho chu le ka puya chokhomin an ti lai laya shang che vale pi soi hli ri chuan an in leng som te nu le pa te chu an lo kom ve boka achang le an nui ho dar dara shangka pala reng pui nu le pa te hian an lo rem lo mayang ti chu a hlau hle maya angai to awang wang renga achian te chuan aril ru an chat pui ve der si lo fiam thu an thoa an nui dar renga lal fapa sai li ra chuan rem lo tura ngai em lovila molom na tur sapela ram chwa achak thu aron soya an lo phur tlang hle maya an soi tlang talai laya palaya kal lalpa sai reng ale a upamin po lo tling in ti takin lal reng le an te in chu an chwa san ve chi a shangka pachian te chu ti mapin ton loya chuan tumpang po a omhla lo ani ome ural bilan asoi tlat aron ti chuan khoya an lo ti rual thapa shangka pe ro chulam chuan aril ruwa mun achang ve der si lo sa le ral ram hwai te ma a po zam ngai lo shangka pa chu zan zet chu azam ve hle maya an palai te an ron let a har ati to hle maya chuti lai chuan lalpa sai reng ale upamin reng lian chuan an kot kai an ron thlenga shang che vale pi soi hli ri chuan sum huna an lo nga ka an palai te an lo thlen chuan in chung lama an lut dia ka shang che va chuan lalpa kan thu le hla te shiat achak om hle mai ka ti a chalam min ron thon sak nge po kan be se ania lau thong o de ulek chuan an ti chara lalpa sai reng a chuan e khai ka fanu ania lau thong ma ta che u ka u te nu pa po in rem lo na an nei lo khamo ama reng pui thu te po kan che veng chu ti in kan fanu reng pui chu an han zo ta ati lai te chuan shangka pa chu alo thodep te pa
lalpa chuan kan fanu point arem ti na kan hriat chuan man le mual te soi tura len that le a ti in naktip zana leng le turin kan ron chin santa ani khamo anti char chara chutia ati chuan an lom tlang hle maya Hrangkapa pa sang chewa chuan e khai lalpa nang meu ke ni ta na ife chuak hi kan lom to nen min ron hlotlin sak le zel boxi kan lom tak zetani ti chuan lom thu an shil mola Hrangkapa chu alom hle maya a thoveng hoka nara hlit phoi ang huai hini in a in shia a chan te nen chuan zolbuk lampan tur chuan an in chu an chwa san zui ta ngala in leng dang te po chu an chin ta lalpa le a upamin te chu an la thu fuala midang an omlo ta ka chuan lalpa sai renga chuan Hrangkapa pa ka ureng lian a hne na changin in chung ko thla tu te ka shedeu no la in zo chian du deuh kaneya thil thalo lam ni lovin soi hun ber po ni in ka shia itan soi shi om thil lam ni pon ka jing lova ti chuan sang chewa chuan lalpa eng thu nge ni tangai le soi she tur a om love ati chuan lalpa sai reng a chuan ipa hi tunge a ming khoi kho chuak nge in ni ti tele asha du chu chip char de chuan azot ta chara sang chewa chuan azot na le te thatak chuan a chang zela lalpa sai reng a chuan ipa hi kan kho pasal thaming thang kapa nen po nau pantet atanga thian thatak an ni asin I u sang khamale ka u reng lian nen thian thatak an lo ni boka nang ni le ke ni hi mi sang po kan ni love I u te sang zinga le sang pui te po ka shepe kalom ke ai nan u zo ka u reng lian na tenen hi chuan an in kom ruala an ti zui chula sang chewa po chuan chung thu te a sha zel ta ka chuan alom hle maya ni elalpa ke hi kapiang tlaya dar zo khua a kapiang chawa engma kalau sheve phak lovani lom tak chuan alo ti ve poka lal upamin reng lian chuan ipa pasal tha sang lian mo a ming te chu ke pon ka shelu tu kalom alo ti ve boka lalpa chuan Hrangkapa thla tu hi ka she sak reng ani kapa sang lian tu pa mo alo ni om reng po ani nui hwa chung chuan alo ti ve boka lim tak chuan an in koma zante alo reita ta lalpa sai reng ate po jin zai an jel ta lalpa sai reng chu alom hle maya atet laya Hrangkapa pu in atua the zia te chu a shi chuak wai maya sang che vate nu pa po chu in leng an hota ka chuan an mu ve ta ngala mut muna chuan an fa panu pui an jem thei ta te an lalpa te ne na mi sang tak an lo ni lo zia te chu lom taka ti dun malin an lo mu hil ta Hrangkapa te po zolbuk an then chuan an thu soilai chu chun zomin Hrangkapa po chu a eng helber a rem ta ka chuan a phur ta sur hle maya molom na roi tur tan tumpang pela ram chhuange chu an tum tlang ta zan alo rei ta bok nen an mu hil zui ta bora khwa alo war chuan mau zol khwa po dan pa ngai te in an thowa an tho tur ang te chu an thok le swawa Hrangkapa po in sak that na tur man ro te chu ala koma chu ni chu an mang ral tlang le ta Hrangkapa po zolbu ka loi lutin leng chuak lovin zolbu ka chuan wal upa hote ati ti puya zana lo reya tlangwal leng te an lo hol chuan zolbuk riak wal rual ho po tui tak chuan an mu hil tlang le ta atu khwa alo wara Hrangkapa te chung kwa po tuk chuan chu an bar ve me ka Hrangkapa pa chuan walte nu kan mo nei hun tur te hi pol tlak tha hi ni thei se awa chamai om em real rei lu tuk po hi a thalove lal reng lian le te tu dan ani ngemo ani angemo ati chara
Hrangkapa nu chuan aningot take valte pa alo ti ve boka tuk chuan te an bar zo chuan Hrangkapa po apu phur zo lo phur turin lo lama aliam zui ngala Mizo mi puite chuan an tho tur ang te chu thokin an buai le nak to a nula le nu ten thasika an pon puisin tur ta nan an la thar chhuate her otin an her ritro chota mual kila thir deng thom ri tluk mai te le chumi kar nau pang in fiam ri nak te chuan Mizo khwa chu alwa khat le to a Hrangkapa po lo lam chu phur takin apan thawa nidang al chuan atha atho nge ni alo po chu thleng thuaya nam thla ka thudia in abu tu ni te chu angai to chuaka amangai reng pui chu angai hle maya apu te khwa dar zo chu kal achak hle mai boxi a rengyal athut nu chuan abu phur tur ta siamin aphur nola in lampan chuan a hole ta a lal reng lian te po in ron khomin man le mual turte in nei ni turta chu an soi ho naka Hrangkapa po in a thlen chuan palai kal le zan ani awang chuan zanria chu an bar ngal soka zanria te an bar zo chuan an intifela Hrangkapa chuan kapa kapute khwa dar zo hi ahla em ti chuan an zota apa chuan la ve tlangwal chakwak tan chuan zan nga riakin a thlen theyang ti in a changa Hrangkapa chuan kapa nu puite ka nei ma azin vete kaloril ruk dewa zin mai hi a har bok nen ti chuan apa chu an dil ngal boka apa chuan ani te takewalte ilo puitlin huna zin tur khan kan inti takani kha ni e hei lo lam na tulte izo to boka zin ngei don nya ti indam dap chuan apa chuan alo changa Hrangkapa chu alom hle maya zolbuk lam apan tangala lal sai reng ale a upamin reng liana po chuan lal in chu an chu asan ve to a lal reng liana te in an thlen chuan man le mual turte in nei hun le ni te chu an soi ho ngala Hrangkapa te chung ko tha tu te an chat chian na an lo in hlat lo dan te an soi ho chuan an ni tak po an lom hle maya lal sai reng ate po thin zai an je le ta a Hrangkapa te in lam chu an pan le ngala an thlen chuan an thu hon te chu an shila Hrang che wate nu pa po chuan an thu hon te chu thati in an lom tlang hle maya in nei hun po pol tlak thalai hol chu an lo rem ti ve bok nen an lom tak zet ani Hrangkapa te po an chan ho chuan siam liani te ina chuan an lenga deng liana chu a in ti ta tu to hle maya lal chunga alengam to lo bok nen lim tak chuan an in kom khoma ho alo hun chuan in mang cha in zolbuk lampanin an kal ngala kalkonga chuan Hrangkapa chuan apu te khwa a azin tur thu a thian te chu a shila lal fapa sai lira chuan local ve te arem chuan local ve ka hnial lem lavania ativata ton loi po chuan keipo ka local ve du e alo tivat boka deng lian chuan na tho tur alanga deu awang chuan kalpui ve lo mai chu aril ruka Hrangkapa chuan nangnin min kalpui du ani te chuan alom omnga tang chule ka phut ngam lo mai cheu ani a han ti chuan sai hlira le ton loi chu an lom hle maya an thian pa hi zui an chak ema Hrangkapa nu pui nei tur nen kalvat vata hole vat churil rukin naktip maya kal chuak tur chuan an in buat sai tlang ta a zolbuk an thlen chuan an tlai to deuh bok nen midang ti har lau tak chuan an mu ve ta ngala khwa alo wara Hrangkapa te thian ho po mani in lam an pan sanga chumini chuan Hrangkapa chuan in sak thatna tur man ruwa te chu apu khom le a ama achak boka in rel tur chu alanga der ani maya zanjian bar lai chuan Hrangkapa chuan kapa naktu khowar wal hian chhuak kan tum maya sin sai hlira le ton luaya an ron tel ve don boka ti chuan apa bula chuan an shila apa chuan animo kallam ran chu a tha alom
I chian te pahni an local ve thei tur chu avalom om ve o an ti chara zanjia te an ei kham chuan Hrangkapa chu man hmo takin a chuaka zolbuk kai vata rengpui te in kalvat chu adu a zolbuk a thlen chuan valrual te chuan Hrangkapa chu lompuin reng liana mak pa tur alo thlenge ti in an lo fiam lai laya an lompui tlang hle maya chutiang taka an fiam ngam le an lompui wang chuan Hrangkapa po chu alom hle maya zolbuk a chuan omrei lovin rengpui te in lam chu apanta a rengpui te in a thlen chuan lu adila rengpui chuan kongkhar chu aron hon sak vata ivaron kal du lo ve ti chuan pangchang o tak chuan alo ti a anui san sana Hrangkapa chu atwiral lo chawani lal reng lian a chuan e khai lo thute khai ti in an mak pa tur chu alo be ngala thut mun te arem fel nu chuan apu te chanchin chu lal reng lian anin chuan an soidun mol mola Hrangkapa chuan kapu te khwa a chuan zin turin nak tu khian chhuwa katumasin nupui nei hnuwa ka zin theilok lok don si lawa ka thian te sai hlira le ton loya pon min zui ve an tum boka chumi chu shil tur cheu in ania kalokal ti in an soya reng lian a chuan animo ni e ni chin in shat lo lutuk po hi a thalave han zin mal te khai I pasang khamakha kan chanchin te engkim ilo shil don ania phim khur takin in kalanga ti chuan an mak pa tur chu alo cha ve boka Hrangkapa azindon ti rengpuin a shat chuan amit tuilo nam pura anu le pa po za zo lovin u Hrangkap min zin san don mo ti in alo in hit faya Hrangkapa chuan rengpui chapma ta che kalo hole vat don lom kan in ne hnuwa chuan ka zin thei to don si lawa kapule kapa te ho mu ve nge chu ka du box si a ti chuan a hnem mol mola anu le pa po chuan chemte ni e alo hole vat don lom ti in an lo hnem ve boka chutia anu le pa in an lo hnem ve ta ka chuan azak le hno deu si chu acha nui haka an vai chuan an nui zui ta haka rengpui nu pirin pui chuan chemte dam takin alo hole vat don alom tor chel zir te hi anga nia ti in alo zil zui ve dewa rengpui po pa apa ngai ta dewa azak chu asen deu chan chana leng hon ar lo khwan chuan Hrangkapa po chin zai chu an rel ve don ta a rengpui chuan summun thleng chu atha a anin kwa vonga rengpui chuan u Hrangkap tluang takin kalla tluang takin ilo hole vat donania o ati a Hrangkapa chuan ole dam takin kalo hole vatang ti chuan anin mang chata a Hrangkapa chuan ding takin zolbuk lam chu apan ngala rengpui azin san tur chu akhonga in alung aleng hlok hle maya zolbuk athlen chuan a chian te an lo hokim to a sai hlira le ton loi te nen chuan soi ho nak nakin zingkara chwa chu an tuma mutna chu pha in an muta ngala Hrangkapa mu hil tui lai chu hara a han menga kola lo eng roi to a chian te pani chu kai thavin midang ti har lau takin zolbuk lam chu an chu asanta a mani in lam chau chu an pan ngala Hrangkapa in a thlen chuan in siam sok soka bu fai te chu a fun bok lo a ip te puya chuan a khung ta a apa chu kai thavin kapa ka chuak do ne ti chuan a han shila apa chuan thu eng emot cha in tluang takakal tur chuan adu sakna hlanin phim khur tur le hole vat tur chuan a cha a anu po chu lo harin walte tluang takin kal to u alo ti ve boka ole kanu kapa min ngai to asu kalo hole vatang ti in zin tur chuan in chu achwa san zui ta ngala kot chua a thlen chuan a chian te pahnih chu alo nga ka a chian te an lo thlen chuan an kal ngala dar zo khwa chu thlen vat an tuma an tha a thatlang boka an kal tira tangin an kal sakhal hle maya en laya ala thei ang ber chu kalan tuma dar zo kong lam chu zo tu an om khat wang chuan kong chumpo alang to manglova
ma se sai rir chuan lungpher an jin than awangin kongchin alo she hle maya an van nei pui hle maya lungpher hidar zo kwa ain a hla zo ka lungpher kong atang chuan a peng le ani muang lo chuan an kalpar para tuk chuan po bar lo ring an ni chu a hriat lo choma an kal chuan kor pakhat a chuan tui inin chuta chuan ei an rel ngala an ei kham chuan an ei bang te chu funin an kal zui le zela zanja rel hun vela chuan an kal thui to hle maya ngo pui cham dup mai chu an luta ngo chung chu a thim rui to maya an kal zela ngo an kal pel chuan ni chu alo tla fel dir to a kora po an pole masak na bera chuan ja buk chu an swal ta a rongte an bol sok soka zanjia te an bar zo chuan an kal chaw boka an muta ngala mauzol khwa lampo an khwa a ngal hle maya shangka po omlo chureng pui chuan je vong hian a hria a amut muna chuan an in nei hun turte ngai to aneu nevin a mangai ber ne na run hun len dun mol mai chu a ngak hlel to a angai to na chu komel melin amu hilve ta se ka bung somni pakwana atop ta e ngai thatu te in chunga kan loma tunlai chu thon thu chiarnan hun kan nei lo em kan buai em awangin in en lok na hun te lo bi lok na hun te po kan nei manglova enga khanin lo chiar swal te enge mokha a omve atin zia swal te po khanga khan in mishia thiam na kan dil che u a e adik lo lai te po minlo shi zel turin kan in cha ni sela chuanin minlo shi tiap tu le in ngai thak sak tu te zong te min subscribe pa min lo view sak tu te zong in chunga kan lom tak zet ani e